Awle, ka channel ah ka lo lawm leh vek cheu a, min la subscribe lo ten khawngaih a min lo subscribe tur leh like leh share te kha min lo tihsak leh hram hram turin ka sawm mawlh mawlh cheu a. Tichuan, Bible chang tawi te ka rawn chhiar leh lawk ang e. Thufing te bung 23, chang li, Inti hausa turin inti hah suh la, nangma finna rin bang rawh. Chhiar ang aw. Officer HVL a ziaktu Priscilla VL Ralte. Ti ang lo thei e, a ex thian nui ni vang khan a duh lo nghal ang che. Awm ang lo tih hmel puiin ruatin a lo ti a, ka pawmpui thlap. In inawm e, kan inthen hnai dawn pawh ni lova, khatiang a lo sawi vak kha a ngai lo, a ho lu lai emai, ka lo ti leh hlak a. Eh, in inthen hunah i tawrh hlelh awm dawn emai, ka nihpui leh lo mai ang, nui pat pat chungin Sangpuiin a ti a, ka kut ka kan uai a, an nuih tak vekah chuan thu takah ka la duh ta bik lo. Chawhnu kan off, nuam lutuk. Haw u leng kual ang u, kan len ho lohna rei tawh dan hi Sophie-in a tih chuan kan pawm tlang viau. Kan thian ho chuan kan leng kual a, kalna tur an han hre mai mai khawp a, kan len ho lohna rei tawh bawk a, haw tlai mah ila ka insawi thiam leh mai niang chu. Ehe, saw saw ka hria in ka hria, kawng lehlam kawh pah chuan Ruati chuan a ti hluai a, a kawhna lam ka en chuan mipa pakhatin a fanu ni awm tak hmeichhe naupang kum hnih mi vel hi a pawm lai a ni. Kan lam an rawn hawi lo vangin a hmel ka hmu lo, mahse a pian hmang velah chuan ka hmel hriat chu ang. Awi, a chhiat loh hmel lutuk, pathlawi a nih hmel si, ka lang u, tih pahin Ruati chuan min kai a, kan inkai diat diat sia, traffic thu hmu lovin kawng kan kan nen kan ti zam chiang lutuk. Kawng in kan hmain hawi thin ta che u, thih in duh ami? Car khalhtu pakhat chuan pawr zetin a rawn ti a. Ka tir at ve lutuk hian a thih chu lo duh sa teh pawh ni la, i chil tur kher chuan ka indawh lovang ka ti let a. Naupang te te si min hnial ka ti, aia upa zahna chang i va hre lo ve, min ti zek nia, a sak lo e. A ve lutuk che hian nang pawn naupang mai mai min ti siin min chhan zuah zuah tho kha, aia upa rauh rauh ah ka zah peih lo pawl tak i ni, ka ti let ve hlak a. Ka thiante chuan ngawi rengin min thlir thap a. Tawng an tum ve miah lo chu ka thinrim ruh ang reng. Kan zingah pakhatin buai nan tawh chuan kan tawng khawm vek thin sia. A bikin kei phei chu ka buaina ni loah pawh a buaina neitu ai aiin ka lo thinrim zawk thin a. Min rawn puih loh vang chuan ka melh nghek hlawm a. An rawn nui tha mai. Duh tak, naupang an nih kha hrethiam rawh. Hmanhmawh zawk teh ang. A nupui emawni chuan a ti a. Keimah atanga mit la sawnin chu nu lam chu a hawi a, bu nghutin melh pawh min melh tawh ei lovin an tlan chhuak nghal a. Ka kut tum ka la hmuh hram kha. Nangni ho hi nge in lo ngawih vek a, in buaina ka tel tawh bik lovang, ka ti hlak hlak a. Kawng in tlanin fimkhur tawh ru aw, traffic police chuan a lo ti a, tum hmukin ka lu ka bu nghat. Hey, thinrim lutuk suh, a hmel kha rorum sia kan hlau deuh alawm. Kei angin an lo huai ve lo a nih hi. Mate, kan sir lam atanga min lo au vang chuan ka hawi phei a. Pute, ka ti chiam a, ka nui nghal var var. Hetai nge in ti a, an lam pan pah chuan ka ti a. Hei, Bawihtei hi park ah ka kalpui a, a tih chuan ka bu nghat. Nichina kan mi hmuh te kha anmahni lek an lo ni a, ka hriat hnawn ang reng a ni. Ka naute duat chu papa nen khawiah angin kal a, tih pahin Sisi chu a pa kut atangin ka pawm a. Park ah kan kal a maw? A lian sia a nuam lutuk ice cream te kan ei a. Mahse papa in ei vak a phal lo va, nangman min lei rawh aw a ni. Fiah lo deuh hian a ti ve niah niah a, a biangah ka chuk zeuh. A nihna takah chuan a u tur ka nia, mahse ni nih ka chak si nen, a ni naute lo la ni nen, a naupan tak tak lai hian min ko se, min ko hlen mai ang tih rilru puin ka inkoh tir a, a pa in ho a ti em em thung. Teh reng engzat ngei duh tam tawk kan lei ang ka tih chuan a khek raih raih a, ka nui zui hak hak. Ka thiante ka kalsan tih ka hriat chhuah rual chuan an lam ka hawi a, nui sangin min lo melh a. Ka hui zauh. Lo kal teh u, hei helai naute hmeltha deuh hi ka tunu si si nih hi. Tih pahin an lamah ka inher a, an lo thleng chawp chilh ve nghal. Awi, a van cute em em, khawi ka lo pawm ve. Tih pahin Ruati chuan min chhuh sak hmak. A hmeltha tuk tuk lutuk. I hming a nalh si, apa hming i hria em? He nu han zei dan hi. A pa hming hriat nan a fanu an hmang ngei a. Malsawm zel a, Sisi lah chuan a pa hming chu a lam fiah thiam em em a, Putea pawh lo nui tawp. Thil dang lam fiah thiam miah lo hian ka hming a lam fiah em em lawi a, tiin a nui suk suk a. Ruati lah chuan chil thli tla lo chauhin Putea nui chu lo en a. A hmai zawnah ka kut ka hmet ri khep a, a la phu zuk zui. Mate, in in lamah kan kawi dawn a, i lo kal ve nghal daih duh em? Putian a tih chuan ka lu ka thing nar nar a. Ka thiante nen hian kan la leng dawn a, ka nu te bulah chuan lo sawi hrih suh aw, ka ti nghal a, a nui tawp. Ka in hmakhua ve ngai lawm le. A ni, ice cream chu Sisin min melh chunga tih chuan, Bawihte, pakhat i ei tawh kha, i dam lo ang, naktukah a dang kan lei leh dawn nia aw, tia ka chhan hma lo chhan pahin Ruati kut atang chuan a la hrang nghal a. Anih chuan kan lo va haw mai ang, haw tlai lutuk lo la, hmeichhe hlang in ni si, a tih hnuah min kalsan a. Kha khai Putia maw? An tlan liam hnuah Ruati chuan a rawn ti a, Ni e, Mizoram lamah an awm vak ngai lova, in hre lo mai mai nih kha, ka ti a. Awi, ka hre rap thlak lutuk. IG ah pawh ka stalk zak zak tawh alawm, a nupui nen khan an inthen tiraw? A tih chuan midang ho pawh chuan hriat chak hmel deuhin min en a. Aw then, tih ringawtin ka chhang. Ka thiante mah ni se an inthen chhan kim chang hi ka hrilh duh bik lo. Putea khan a lo duh loh viau thei tlat. Tinge an inthen le fanu an nei bawk sia, Roin a lo ti a. An induh tawh lo a ni mai, khawnge kan kal leh ang, thil ei ang u, ka ril a ṭam, tiin subject chu ka thlak nghal a. Eitur sawi chuan an phur nasa mai. Tom Tom restaurant ah chuan kan lut a, a hma ei tha leh ruat thar hi an ti mi kha. Kha nu nena dinner kil dun an tumna hmun kha nia. A hmun lah chu a nuam em em mai leh nghal a. Ei chha ka ngaihtuah chhuah takah chuan in ka la thleng si lo va, ka be har chu min ti ve ngawt ang. Ka hlau lo chiang em mai a. Kan ei tur kan nghah lai chuan kan titi bawrh bawrh a. Kan bengchheng deuh nge ni, kan pia thu te chuan min lo en leh hrek hrek zel. Enteu, breaking news ka hria nia. Sophie-in a lo tih hluai takah chuan a sawi tur ngaichangin kan melh thap a. The Way to the Moon kha season thar a chhuak tawh, a tih chuan kan lo hum nasa lutuk. Tak tak maw? Engtin nge an awm tak zel? Rowi chuan a lo ti vat a. Kei, Ruati, Sangpui leh Priscilla-i te chu kan lo ner nang. Ho kan ti tlang em asin, Enemy Lovers pahnih hian han sawi teh se. Chutiang breaking news a nih loh chu bialpai neih thui sawi dawn emaw tia ka lo phur hman nen. Priscilla-i chuan a ti nang nang a, kan pawmpui viau mai. Bialpa ka mamawh lo, enemy in awm alawm, Sophie lah chuan a lo ti et a. Pakhatin a mit a lo chet kual ralh thung. Nang lah hi bialpai neih tak vang mai a, bialpa bialpa ti reng mai. Ruati lah chuan lo ti hlak hlak a, Sangpui nen kan lo nuih chiah chiah thung. Kan ei tur a lo thlen chuan kan ngawi ve reng a, kan pia thu te pawh kha an thaw huai in ania ka rin. Hei ei chhin rawh, tih pahin Sangpui chuan a thil chah chu min ei tir a. Midangin an dil ve nghal sup sup. Invir, in ta theuh kha ei rawh u. Tiin pakhat lah chuan a lo phal der lo leh nghal. I uikawm, Hruaizeli pawh i pek ve tho kha. Rowi chuan a lo ti nghek a, A nih i ta min pe ve ang, Sangpui chuan a ti ve thung a, I fir si, aw i ei dawn nia khawi tih pahin an inpe chhawng a, midangin kan lo duh ve zel sia, kan in ei ṭawm ta ringawt a, a nuam phian leh nghal. In ka thlen chuan ka chau hnawkin ka hria, sofa chuan ka mu tawp, kan kal kual nasa bawk nen ka rawl ṭhem ṭhum mai. Bawihte khawnge in kal kawi a? Ka nuin ka chal rawn khawih pah chuan a ti a, Ka khua sik emaw ti niang. Ka thianten len an rawt a, kan leng a, thil kan ei hnem bawk nen chaw pawh ka ei peih lovang. Ka intifai anga ka mu daih ang ka ti a, Chaw ei loh ngawt chu i pa pawn a phal lovang a ti na chu. Ka la puar alawm nu, ka rawn lutuk, weekend a ni tho zanin chu ka mu ang thawh pahin ka ti a. Ani intifai la aw, i u pawn zanin chu a rawn haw tlai tur thu rawn sawi a. An hna lamah an laklawh nih hmel a tih pawh chuan ka bu nghut ringawt. Ka room ah ka chho va, ka khumah ka bag ka theh tawp a, intifai vat ila ka mu vat thei zawk ang. Shower hnuaiah ka ding a, ka harh kawkin ka hria, muangchang lovin ka intleuh vat a. Ka inthlak fel vek hnuah khumah muin ka phone chu ka khawih a, H-a ka call nghal. A inring char char a, a la dawn lo emaw ka tih hnuah a rawn la hram. I buai viau ami? Ka ti hmasa te te a. A buai lai takin ka va call ang tih ka hlau leh hnuhnawh. Mate, Sara awm lova. Case serious lutuk khawihin an chhuak a, a phone a theihnghilh a, Imma chuan a lo ti a. A nih chu, ka rawn call mai mai, in buai viau ami? ka ti hram. Buai ve deuh, nakinah ka lo call tir ang che. Chaw eiah min lo nghak su aw, ka nu kha ka rawn hrilh tawh tho va, ka rawn haw tlai deuh ang, a tih hnuah kan inbiakna kan ti tawp a. A phone pawh theihnghilh hmak chuan a serious viau aniang. Youtube ah mukbang ka en a, ka ril a ti ṭam, ka tho peih tawh si lo. Ka phone rin min ti harh a, khua pawh lo thim mup tawh, ka lo muhil a nih hmel. Ka phone chu ka ban a, ei chha ni. Hello, i hman tawh mi? Phak deuh chuan ka ti a, ka aw tial ruai mai. Ka aw te ka thian leh te te a. Aw, buai lutuk tawh lo, ka phone ka lo theihnghilh daih a, inthiam loh hmel tak chuan a rawn ti a. A pawi lo, vawiin chu ka thiante nen kan leng a, ka rawn call tlai hrim hrim che a, ka ti sap a. Umm, in lenna chu nuam em? A tih pah chuan a ri sat sat a. A thut dan a siam rem a nih hmel. Nuam e, thil kan ei teuh va, ka roll bawk nen chaw pawh ei lovin ka mu daih a, ka tih chuan chaw ei loh mai mai loh tur asin, tlem tal ei tur che lawm. Taksa ngai pawimawh tih takah. Nia, ka chau em alawm, ka la ei ang chu, ka ti a, sana ka en chuan Dariat a lo pel duai tawh. Nang chawi ei tawh em? ka ti hnuhnawh a. Station ah ka la awm a, a tih chuan ka hmui ka pet zeuh. Station ah pawh awm la a chah theih reng alawm, chaw ei loh mai mai loh tur, a sawi ang chiah chuan ka ti a, a rawn nui ri sup mai. Ka bialnu te reuh te hian min ngaihtuah ve ni maw? Fiamthu ti tih deuh chuan a ti a, ka hmui ka ti pawrh nasa. Het, khatin i hmui ti suh. Min rawn hmu thei emaw ka ti dawn alawm le. Engtin nge ka ti ka tih chuan i ti pawrh. Ka hmuh lai lo chuan ti tawh suh. Ani pui hian min en thla maw ni? Ka room tukverh lam ka hawi a, parda ka zar phui vek bawk si. Hawi hawi duh suh, min hmu chuang lovang. A la rawn ti ta deuh deuh va, Hey, nang hi ka room ah hian cctv i dah ni lo maw? tih pahin ka room chung kil lam te chu ka en a, engmah ka hmu lo. Ani lah chu a la rawn nui hawk hawk a, I ngaihtuahna at thlak zet atang khan harh chhuak teh, i awm dan tur te chu ka rin thiam vek alawm, a rawn tih pawh chuan ka awih chiah lo. Ah! Min en thla ni hrim hrim, khawiah khan ngei din? Ka khum atangin ka tho va, parda chu hui sanin tukverh ah chuan ka dak a, ka thlek ngial pawn tumah ka hmu lo. Ka en thla lo che bawih duat, ka dah phawt ang aw, hna khawih ka ngai a, a tih takah chuan nia thawk rawh keipawh ka mu dawn, ka khumah bawk ka lawn a. I thawh chiah kha chaw te ei rawh. I mut a tui sawt mai ang, ka haw hunah message ka lo hnutchhiah mai dawn nia, a tih chuan ka lo aw vat a. Kan inbiakna kan ti tawp nghal. Ka ril a lo ṭam ve deuh tho nen inhnuaiah chuan ka chhawk a. Sisi aw ang deuh ka hria. Sitting room lamah ka dak a, an pa fain an lo thu kur. Ehe, pute, in lo leng alaw? tih pahin ka pan a, Sisi chu ka pawm nghal. Tinge min lo koh lo a? A bianga piai zeuh pahin ka ti a. Papa in Ani chu a muhil a koh suh a tia, a ti siam siam a. Ka muah lo phal lo, a biangah ka chuk hrep a, a nui kar kar mai. Vawiin kha i chauh ka ring a, koh suh ka ti nih kha, a bula ka thut thlak ve leh ka putea chuan a lo ti a. In lo lenna rei tawh em? Remote ban pah chuan ka ti a. Rei lutuk lo ve, Bawihtei hian Ani bulah ka kal duh a tia, a fanu bianga piai zeuh pahin a ti a. Min lo len chhan ve si min rawn kai tho mai lo va, Sisi chu cartoon network ka hmeh chhuah sak a, a au chul mai. I haw har em? a tih chuan, Har lo lutuk, ni danga in ka thlen ai ka thleng tlai deuh a ti ni mai, tih pahin ka ke ka hlang a. Khatiangin hmeichhian an ti ngai lo, pasal i hmu zo lovang, a tih chuan ka ner nasa. I ho e, tiang vanga min nei duh lo tu chu ka nei lo ve mai ang. Ka sualna zawng zawng nena min pawmtu chauh ka nei dawn. Uar mang khengin ka ti a, a nui hawk hawk mai. Ka putia nen hi chuan kan innel em a, a then tan chuan nupa te pawh kan an ka ring. Chutiang chu i hmu dawn a maw ni le? Awi lo hmel deuhin a ti a, ka hmu awm e, ka lo hmu ta lo a nih leh nangmah ka nei mai ang che. A bana kuah pahin ka ti a, awm ang lo a tih hmel ngang mai. Ka fanui hawp han ti teh, a ve lutuk a, i hawp ka tih veleh. Sang, a lo ti nih chu a chalah ka pen fawk a, min tin ve uaih uaih mai. Nu, ka ril a ṭam noodles ka lei dawn. Tih lang lang pahin ka tho chhuak vat a, ka lei ka chhuah khum zeuh a, Chim awm nu, khatin Bawihtei hmuh laiin ti suh. A ti ve palang a tih chuan kei misual hian ka awih duh lo. Bleh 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 tih pahin ka lei ka chhuah khum leh ngat a. A rawn din uai takah chuan nui uar uar chungin ka tlanchhia a. A hun lai ei duh mang si lo tih pahin a room atangin ka nu chu a lo chhuak a, ka pa ka la hmu miah lo. Khawnge ka pa hi? Putea te pa fa saw an mahni chauhin in lo awm tir a, ka ti nang nang a. Awi awm loh loh i pa nen an inkawm reng alawm, khawnge i pa chu? A lo ti let heu mai. Ka hriat loh vang alawm ka zawh che, min zawt let daih a, tih pahin a banah chuan ka vuan a. Ka hre lo, eng ei duh? a ti nghal. Ka nu hi chuan min hre chiang ve alawm, hetianga ka vawn apiang hian thil duh ka nei ngei ngei. Ka ril a ṭam, a bana sawi det det pahin ka ti a, Chaw va ei rawh, a ti et. Na, nu, chaw te chu noodles thak tawk ka ei chak alawm. Ka hmui ka ti pawrh vel. Naupang chhia pawi ni tawh lo, nu te thil an dil an dil ngai lo, engzat ngei duh? a ti nghal zat a, ka nui var var. Ka nu hi chuan min hmangaih chiang e, ka ril a ṭam rei a phal teuh lo. Za a tawk, ka tih chuan zang a nawt min pe a, Za chauh i hmang ang, a kir rawn hawn leng che, a ti nih chu. Tinge za chauh ka lo tih le, mawl hi ka inti thar ngawih ngawih. Dawrah noodles ka lei teuh a, sausage nen, chips nen, drink nen, mukbang ka rilruk deuh a. Za ka hmang pel hret, ka hman tawh miau chuan min dah let tir dawn chuang lo. Ka haw lamah chuan ka hnung lamah min zuitu awm ang deuhin ka hria. Ka hawi letin ka hmu si lo va. Kei hi horror movie ka en nasat lutuk avangin thil ni lo ka ngaihtuah mai mai a ni. Mahse ka hlau deuh tho sia, ka kal chak sawt khawp mai. In ka thlen chuan ka thaw kawk kawk thei, ka hah hman lutuk. Ani, ice cream min lo lei mi? Inchhunga ka luh vel leh si si chu a rawn tlan phei a. Ai Bawihte, thil spicy tawk ka lei a, ice cream chu naktukah ka lei ang che aw, ka ti a, a bu ve nghat nghat tho. A fel a nia he naute hi chu. Choka ka thil ei tur ho chu ka siam a, darkua leh chanve a hnai thuak tawh. Ima pawh hi a lo van haw har tak. Ani, kan haw tawh dawn, Sisi'n a rawn tih lang lang takah chuan gas chu ka sim a, kawngka bulah an pa fain an lo ding a. Good night aw Sisi, naktukah papa nen in lo kal ang a, ice cream chu ka lei ang che aw, tih pahin a biangah chuan ka chuk leh zeuh a, nui var var chungin min chuk let a. Mangtha aw pute, khalh fimkhur la, ka tih chuan ka chhip sama chul a, ka naupang te thusawi te ka awih lo phal nang, a tih chuan ka tum bar mai. Ka nu nen an la nui dun bawk bawk zui a, an haw dawn a ruaiah min han ti thinrim kher a, a tul lo ve e. An haw fel hnuah choka ah bawk ka let phei leh a, gas chu off in thlengah chuan ka ruak a. Sil leh vek ang che, sil lovin mu reng reng suh, ka kai tho leh tho vang che, sitting room atangin ka nuin a lo ti a, ka ner nang. Sil loh ka tum tawp si lova, run luih nan ka sil lo tak tak zawk dawn emaw ni? Ka ei tak tak mai chu a tui lutuk. Youtube vela mukbang ho ei ai pawn a tui hrim hrim hi ni tawp. Min lo thlim vel a, choka lo luh pahin Ima chuan a rawn ti a. I lo thleng chiah mi? Si hluam hluam pahin ka lo ti a. Aw, ka ril a ṭam rap, ka duh ve, tih pahin ka bul chiah chiar chu a la chhuak a, a rawn ban ve nghal zat. Bawiha, chaw i ei duh zawk em? Ka nuin a lo tih chuan. Duh lo mai ang, hei hi ka eipui anga ka puar mai ang, min rawn melh zuk pahin a ti a. Ka ui a ring a ni chiang. Noodles ber kher hi chu eipui ka duh ngai lo, a hma pawn kan inchuh hrep tawh, mahse tun tum chu a ei ve ka phal. Mak a ti mai mai ang chu. A nih ka mutsan mai ang cheu aw, i pa nuam sam lova, a tih chuan. A eng nge nuam lova? Ima chuan a lo ti vat a. A pum a nuam lo a ti deuh va, hmarcha lo ei nasa leh pek mawle, a ti mai a. Kar thar lamah damdawiin a hruai chi nih chu pum nuam lo hi a ti reng a, ngai a tha lo. Sausage hmawm pah chuan a ti a. Ni e, ka lo sawipui dawn nia, a nih muttui u, a tih hnuah pindanah min luhsan a. In hna chu hahthlak em, in lo haw har si, ka tih chuan a lu a thing mai a. Vawiinah khan ei chaka khawiah nge kal a? Ka chair hnung nghen pah chuan ka ti a. Commissioner in a ko a, a hmanhmawh thlak a tia engmah sawi lem lo. Lo sawi pawh ni se ka hrilh lovang che, a ti zui zat. Engvang chuan maw? I hriat ve tul lo, kan hna thil alawm. A ei tur saw ka chhuhsak zawk dawn a mawni? Amah ka zawt mai ang ka ti hmak a. I hriat tul a ti lo nih chuan zawt lui suh. A bialnu pawh ni mahla a hna chungchang engkim hriat tum suh. A tul a tih chin chu i zawh ngai lovin a hrilh mai ang che. Mipa te hian kan hna ni emaw kan mimal thil eng pawh hriat vek tum te, min zawh chhuah phet tum ang te hi kan duh lo a nia. Ka nau i ni a, i hmakhua ka ngaihtuah em em a. Tunai bialpa hi kan pu chu ni lo se, ka pawmpui kher che ka ring lo. A sum ka it vang ni lovin amah hi ka hre chiang chu ka ti lo. Mahse ka hmuh chinah chuan mipa rintlak leh innghahna tlak tak niin ka hria. Ka ring sual mai thei bawk a, mahse amah ah i hlim a, i hlim reng a nih phei chuan ka lawm leh zual ang. Ka sawi phelh nuai na chu ka sawi tum i man thiam ka ring. Chuvangin i bialpa ve hian e a ninchei duh lo chuan a hna chungchang zawt sek suh. A lai ho kha chu a tha ka tiin zawm ka duh. Mahse a tawp lam a nawi ta em a ni. I sawi tum ka man, mahse a tal chhuak tep ka tih chuan ka chala rawn pen fawk a nih chu. A na! Ka ti hlar a, chim awm ra nih kha, khawmaw sup ho kha ka duh leh. Min han tir zui ngei a, ka pe lo zawk dawn emaw ni? Thleng vel min silpui hnuah inchungah kan inzui chho va, kan inmang tha hnuah kan room lam ve ve kan pan a. Ka khum a ka phone dah chu a lo thim chiah chiah. Ka en nak chuan H-a miss call 36 zet a lo awm hman nia. A message a lo awm teuh bawk. Khawngei awm, i tha em? Call chhang rawh. Ka lo kal dawn tih eng reng a lo awm teuh a. Ka hrilh a ti hai ang reng. Chutia ka en lai mek chuan call a lo lut leh nghal a. Khawngei awm, hah hmel zet a thaw hawk pahin a rawn ti a. Inah ka awm, tinge a? A awm dan hi ka hrethiam lo. Tinge ka call zo zai kai chhan loh? Ka zawhna pawh chhang ta lem lo chuan a ti a. Ka room ah ka dah daih a, thil te ka ei a. A aw a mang anna ni awm tak ka hriat tel avang chuan ka hnial ngam chiah lo. I tha em? A rawn ti sup a. Umm, ka tha lutuk. Mahse tinge ka that leh that lo chu min zawh reng a, min chhang ngem chu ka hre lo mahse ka hre chak em a ni. Engmah ni love, ka call i chhang thei si lova, ka ngei a tha lova, ka rin aiin a chhan a ho. Enteh, dawra ka kalin maw, ka haw lamah min zui rutu awm angin ka hre tlat a, ka hrilh hriat ve hrim hrim thain ka hria, mi awm herin min tih loh nana a ti te nih chuan ka zawng anga ka hnek hrep ang. Enga? A hmel i hmu em? Khawi thleng nge a zui che? A awm dan avang hian ka ngaih a tha miah lo. In ka thlen chuan min zui tawh lo. Ka lakah hian zep ruk i nei ni lo maw? Zanin i awm dan hian ka ngaih a ti tha miah lo a nia, ka ti sap a. Min chhang mai lovin a ngawi zui vang vang a, call pawh kan ti tawp chuang lo. Rei deuh hnuah chuan a aw rawn thian kharh kharh a. Engmah chutiang a awm lo, ka bialnui nia, i himna ka duh vang a nia, a rawn ti sup a. Mahse a hma zawngin hetiangin a awm ngai lo va, thil eng emaw tal chu awm ka ring tlat. A nih, zanina min zuitu chungchang kha dil chhut zetin ka ti a. Zu rui mai mai aniang, ka lo ngaihven dawn nia. Mahse zanah nangmah chauhin chhuak tawh suh, a tih chuan ka lo aw ve mai. Hnial vak kha ka duh lo, ka tana tha vek tur tho a nia. Khami zan atang khan kar khat dawn a liam tawh a, zanah ka chhuak tawh ngai lova, lehkha zirin zan chu ka tling tla mai thin. Eichha pawh tunlai tak chu a buai deuh a, a hna lamah nen a u nupui nau nei vel nen a buai chhen mai. Vawiin tlai chu chaw lo ei la, ka u te hi nak tipah hawn tum tawh a, an haw hma hmuh ve hrim hrim chen duh a, ka thu ngil zetin ka hria. I ti ang lo e, Monu interview tur chuan ka la inpeih lo lawm. Ka hreh lutuk hi ka khua sik thut se ka ti. I ngai thu tak a nih kha, ka u chauh alawm la ni. Ka nu te chu kan khua kan zin hunah i hmu chauh ang. Ta deuh deuh chuan a nu phei chu ka hmu ngam lo lehzual. I chhungte i lo hrilh vek a, i ti ang lo e, ka ti nang nang a. Hreh lutuk suh, tlaiah ka rawn hruai ang che. Tih leh phone dah rual a, ka chhanna te nghah ve tur a nia. Ka nu te bulah pawh engtin nge ka sawi anga, nin awm e. Ima, Ima hawng teh, a room kawngkhar hi ka beng nasa tawh lutuk, a rawn hawng duh thak lo. I nin awm, eng nge? Ti hlar pahin a rawn hawng a. A sam a thur bum a, a mit a nuai chet chet bawk. A mu lai ka ti har a nih hmel. Ei chan an ina chaw ei turin min sawm, engtin nge ka tih dawn? Ka awm hle hle thei lo chu ka vei deuh sek a. Ima lah chuan ka chalah lo pen fawk a nih chu. Ka chalah vuanin rum zetin ka melh a. Chutiang mai mai sawi tura min kaih tawh kha i zak em? Min ti sek a nih chu. An ina chaw va ei kha ka zak daih zawk, ka ti let hrep a. Pawimawh awm emaw tiin ka rawn tho va, nang lah chuan i bialpa ina chaw ei mai mai min sawipui a, tih pahin room kawngka chu khar a tum a, ka vuan bet vat. Ima, ka kal ngam lo, min biak sak rawh. Kawngka vuan tawng chung chuan ka ti a, thaw hawkin a sam a tuai a. Maw, i fel em kha, min sawi sak ang tiraw? Khawngaih thla la thei tur ang ber chuan ka meng a. Chutah ring em em mai hian, Nu, Mate in ka bialpa inah chaw ka ei dawn chhum kep ka ngai lo a ti, a ti nih chu. Thei leh thei lovin a ka ka hup sak a, mahse awmzia a awm tawh lo, a sawi tur ang ang a sawi zo vek tawh. Khawiah maw Bawihi chawi ei dawn? Kailawn a rawn lawn chhoh pah chuan ka nuin a rawn ti a, Ima chu rum em em in ka melh a. Kha, a bialpa in chaw ei a lo sawm a nih kha. Ka chhan hmain Ima chuan a rawn ti leh a, ka tum hmuk tawh. A rawn lam dawn che em ni? Kan bula rawn din pahin ka nu bawk chuan a rawn ti leh a. Chaw rawn ei rawh tia, ka ngam lo, nu min sawi sak rawh. Ka hre em a ni, zah ah pawh ka la tawh lo. E, chutianga sawm che nih chuan ei ngei ngei rawh. Ka nu lah chu Ima lah lo nui kur kur tawh. Na, nu, a u te nupa an awm dawn a, ka ngam lo. Kal phal lo se ka ti. Ngam loh thu awm lo, chutianga an sawm che nih chuan kal ngei ngei rawh. Mahse ina i awm ang mai mai khan awm lo la, mi hrang an nia, awm chin tawk i hre dawn nia. Va insiam rawh. Ka nu hian tinge ka kal a phal em em le? Eichha karah chuan ka thu ran mai. Ka thin phu te lah chu pawk chhuah tum emaw tih mai turin a phu tup tup lehnghal. I hreh viau ami? Car a lo luh pah a rawn tih chuan ka bu uar nasa. Hreh tur a awm lo, kan monu nen phei chuan in inkawm ngaih dawn lutuk. A la ti deuh deuh. Min hruai chu a tum ruh hle nih hmel. An in kan thlen chuan ka kut a thlan vek thei. Hlauthawng suh, an seh lo vang che. Ka kut a lo vawn pah a tih chuan ka nui tawp. Kan luh hmain inchhung atangin hmeichhe pakhat hi lo chhuak a, a rawn nui sang mai. A hmel tha zik leh nghal. Hruai zel, in lo thleng maw? Ka hmu chak tawh lutuk che a. HVL a u nupui nunpui ka nia. U nunpui min ti mai dawn nia tih pahin min kuah a, ka nui ringawt. Inchhungah kan inzui lut a. A la hma sia chaw chu nakinah kan ei dawn nia tih pahin sofa chuan min thutpui a. A titi siam siam a, kawm a nuam phian. Kan monu tur chu ka hnung lama tiri ka hriat chuan ka hawi phei vat a. Ka nui lai pawh ka tawp chawt, ani pawh chu a ding chawt. Nang hi tih pahin min kawk a, ka hlauthawng ringawt. Mahnia kawng kan kan dik lo vanga ka inhnialpui hrep pa kha a ni. A nih chuan ani hi ei che u chu maw? A eng amah hmain ka mak a chhe nghal khawp mai. In inhre sai law? A hnung lam atanga a u rawn kuah pahin ei che chu rawn nui sang a, za lo deuhin ka lo nuih let. An unau chuan ka hmaah chiah chuan an thu a, melh pawh ka melh tha ngam tawh lo. Hria e, mahnia kawnga school naupang min hnial hrep tu kha amah hi lawm. Min kawh pahin a ti sap a, khuk ral daih mai ka duh. Min chhuah chhe em em mai bawk si. I hai aniang bawih duat hi chu ni lovang. Ka thlavang hauh tak chuan eichhe chuan a rawn ti a. Min ṭan thlawn dawn ka ti rilru mawlh mawlh. Kan thlen kha chuan nuam ka ti ve hman asin le, kan boruak a dik lo vek. Ka chiang lutuk. Pakhat lah chuan min en chik nasa mai bawk si, ka lai kual vel vek. Eichhe lah chuan a ni ami tih melhin min rawn melh, ka ṭah te hi a chhuak zawk. Chutiang te ho emai thil thleng tawh lawm, a nupui chuan a va mit mai zeuh va. Hruai zel, lo kal rawh naute lo en rawh, nui sanga tih takah chuan ka bu nghat a. Eichhe chu ka va melh a, a lo nui suk nain ka awm a nuam thei tak tak lo. Ka mark score na tur berah zero ka hmu nghal. Pindana kan luh takah chuan ka thaw huai thei. Hmanni mi kha nangmah maw? U Nunpuiin a tih chuan ka hnuk a ulh tlat a nih chu. Kal ka lo hre em em chhan pawh kha kan hei tih dawn vang a lo nih chiah hi. Aw, kei chu hreawm ka ti e, khami ni khan khatiang a hnial kha ka tum pawh a ni lo. Ka mood a lo chhe ve bawk nen khan awmdan mawi lampang ka rilru a awm thei lova. Ka tap tak tak dawnin ka hria. A ho lutuk. Lungngai duh suh Muansanga chu a thinrim lai chauhin a hre thin alawm. A fiam mai mai che nih kha. Ka kut a rawn vuan a. Ka en chuan a lo nui sang a, tlem chuan ka awm a nuam deuh. Khuma naute mu en pahin kan ti ti a, an khaw nawm zia te min hrilh a, kal min ti chak zo vek. Hemi chauh hi mi fain nei. Naute kut chu ka vuan a. Ni lo ve, a ute pathum a piti bul an awm a. Insiam kan rilruk avangin hetah kan rawn nei a. A tih pah chuan a nui sang reng a, a hmel hmu nuam tak zet. Room a awm reng theih ni hek lo, chu ei hunah chuan kan chhuk thla a. An unau chuan sitting room an lo la awm a, an nui dun hawk hawk a, unau inngeih tak an nih hmel. Chaw ei kan han siam ange, U Nunpuina tih chuan an rawn hawi a, Eichhe chuan min rawn nuih leh tawh. A u zawk erawh a hmelah engmah lang lo, min lawm nge lawm lo pawh ka hre lo, a hmel hi a rum ve hrim hrim aniang. Bawihduati kha chhawr lutuk suh aw, mit chiai zeuh pah a tih chuan ka zak lutuk chu ka kun tawp, zahna tla cham lutuk mai. HVL, zak rawh, bialnu pakhat i nei dek dek a i duat over lutuk. Ka duh duh ka tih tir ang, nui har har pahin U Nunpui chuan a ti a, Eichha pawh nui tawp. Chaw ei lai te chuan U Nunpui chuan min be seuh seuh reng a, a fel tih bakin han fak chiam dan pawh ka hre lo. Eichha u ve thung erawh chuan min huat vang nge a tawng tlem ve hrim hrim ni, a tawng ve vak lo. Mahse min hmuh tir ang em em kha chuan a hmel a rum tawh lo. Kan khuaah chuan lo zin ve vat rawh aw. Ka nuin a hmuh hun che chuan a lawm ngawt ang. Kan haw dawn chuan u Nunpui nen kan indinchilh leh ren rawn a. Nia, ka lo tum ang. School te hi han chawl ve phawt ila. Puitling anga tawng ve ka tum ngial a, ka thei hlek lo. Tuai, be muang tawh lo teh. A chhungten an ngaihtuah tawh ang. Nin hmel zeta kan bula lo din pahin a rawn ti a. Ka nui tawp. A monu nen chuan an inpawh hle nih hmel. I rawn lenpui har lutuk a, kan rawn chhuk tirh te khan rawn kalpui tawh tur che nia. Chhuahchhal aw zetin pakhat chuan a lo ti a. Ka ban a lo vawn pahin min kalpui daih. Kan la inmang tha lo. Ka hnung lam chu thei leh thei lovin ka hawi ṭawk ṭawk a. Ka bai bai ta ringawt. Hey, thinrim nei nei ami? Kan tlah chhuah hnu tangin vawi khat mah la tawng lo. Ka lam rawn hawiin a nui suk a, min chhang lem lo. Ka ngaih ti tha miah lo ania, i u vang ami? Nuam lo ti zetin ka ti a. A kut lehlama steering vuan chungin pakhat zawk chuan ka biang chu rawn tawk a. Ka thinrim lo, a tha em? Min nuih pah chuan a ti a, ngaih tha zan lovin ka lu ka bu nghat a. That's my girl, a ti sap a. Ka rawn lut tawh lo mai ang, ka thlen ve leh ka lo bi dawn che nia. Ka chhuk hmain ka biangah rawn fawp zeuh a, ka nui ta var var a. I ngaih ti tha lo duh suh, thinrimna ka nei lo tak tak a nia, a tih takah chuan ngaih ngam takin ka chhuk a, ka luh hmain ka bai bai leh zeuh a. Vur vur a che, in ka luh rual chuan i man a lo ti nghal. Ka hlimna ka lo thup lo deuh aniang. Puar kawpin i va ei ngam maw? Ka pain lo tih chuan ka nur nang mai. In ninawm e, min chhaih reng su. Ka zak bawk si chu ka duh aiin ka vin. Nuam i tih vang a nih kha, min la ti zui. He mite pafa hi chu an chim awm ve thlawt alawm. Kan dam that phawt chuan ni hi lo kal leh zung zung mai. Kar leh lawk hi Christmas a lo ni der tawh. Khawi hmunah pawh kal ila, Christmas la an play leh dup dup tawh. Christmas lo thleng hi a lawm ate tan chuan hun nuam tak leh lawmawm tak mah se, khawhar chhungte tan erawh lungngaih avanga beh tlawk tlawkna hun a va ni tehlul em? Hmanah chuan heng hunte hi hlim takin kan hmang ho thin a, tih hla ah hmangin an lungngai em em thin. Mi nu leh pa te tan chuan an fate rual leng an han hmuhin, La dam ve la chuan tiang hian i leng ve ngei anga, tiin mi fate hlim lai lungchhe takin an thlir a. Heng ka hmuh hian Ka chunga Pathian zah ngaihna nasat zia ka hre chhuak thin. Urlawk zan chu hmang ho ang u, kan thian hovin kan bazar ve ngei a, kan duh zawng kan hmu mai lo chu kan vak kual nasa tawh hle. Nia, kan inah tiang u, Ruat, Putea pawh rawn tel dawn a nia. Awmze nei deuhin ka ti a, a zah hmel ngang mai. In inhmeh ka ti e kei chu, tih dan ka hria. Bialpa te hruai tur ti ila, bialpa te nen theuh kan hmang anga a nuam ngawt ang, Priscilla in a lo tih chuan, Ka peih lo, in fair lo, ka nei ve dawn hleinem, ka lo ti nang nang. Ei chuan an khua Christmas hman a tum a, kawppui ka nei ve dawn lova a nuam lo. A hawi a, Arel a pawn a be reng che a, chumi zan te chu i chhasah tang mai se ni mai lawm, an ngei a sam hlawm si. Ka peih lo. A nih nei ve loh chi la put anga ni mai, min tia an nui nasa mai, kei ka tum bur thung. A hma zawnga bialpa nei peih lo, Sophie tak ngial pawn kawppui a nei dawn. A nih ka sawm anga a peih loh chuan tuman bialpa hruai loh kan ti ang, ka ti ta nge nge a. Kan inngaizawng tihna a ni dawn lova, H-a pawh hrilh lo law law mai ang. Arel, urlawk zan engtin nge i hman dawn? Phone a lak rual rualin ka ti nghal thawr a. A chhanna hriat tumin ka thianten rawn awm hnai sawt sawt. Hman dan tur pawh plan ka nei lem lo. Ban char a tih chuan hmang ho ila ka ti nghal. Ahh ka hre lo le, khawiah a peih lo hmel ka ti. Kan inah nia hman hram la, a hman lo ang tih ka hlau. Nei lo bik nih ka duh lo. Hman lo pawh awm lo, kan hmang ho dawn nia a rawn ti ta, ka lawmzia hi ka mal bik dawn lo ve. Awle kan inbe tha dawn nia tiin kan inbiakna chu kan ti tawp a. Tikha chuan buaina a fel ta, kan dress tur chu lei phawt ang u tiin kan inzui leh ṭham ṭham a, kan che lo hlawm bawk a kan it awm ngawt ang. I thleng tawh mi? Call ka pick rual rual chuan ka ti nghal thawr. Thleng chiah, ka inbual hma ka rawn call che. A aw tang chuan a chauh hmel. Umm, i thleng tuanga a tha nih chu, inbual vat vat la i mu hahdam dawn nia, ka ti ve ngei, nupui fel deuh ka ang. Umm, awle, min va nin hmel ve. Humm, ka ngaihtuah vang a ni reng sia. I ngaihdan dan le, i chauh hmel em a, ka khumah vang zawngin ka bawk a. Chau lutuk lo ve, ka tel lova Christmas i hmang tur chu ka ngaihtuah riau mai che. Min ngaihtuah sual lo khawp mai. Don't worry, ka fel ngawt ang, ka ti vei than a, a rawn nui hawk. I fel loh vei chuan ka rawn haw hunah ka kuk ang che. Min naupang chhe chei thei si. Ka rawn thleng tep, lehlam a min a rawn tih chuan hmanhmawh lo tura chahin ka dah a. Karaoke ang u, kan thiante hlim lutuk chuan an ti lang lang a, ka nu leh pa te erawh kan thenawm te in an kal a, keivar ven tum em lo ang chu. Sisi, khawnge papa kha? Amah chauhin sofa lo thu a, Putea lah hmuh tur awm bawk si lo. A fanu amah chauhin a kalsan a, ka hau hrep ang. Sawtah khan Atei nen an kal a, balcony lam kawh pahin a ti a, ka check tlak. Chance nen tum a nih hmel. A fanu hi ti mu phawt se la aw.